Ole hei, thina wangin kan thon thu kal lai rei tak mai ka chol sana. Ka ka pian pui nau ka far nuin. Min boral sana. Thon thu kan chol san rei ta a. Ain tlarun om khop mai. Kan chol rei san ta ka wangin atop na thu han in lalon po kha. Kan bo deuh riau to in kan ringa. Chiar to nu paragraph khata trangin kan trananga a thome. Pasal tha ngur vunga bung som ni pangana. Ziak tu rohlupuyaren thlei. Thama khohar taka angai tuana koma amut vang lai chuan. La deuh taka man mo taka pen ninge tur thom han ri deuh tlat chungur vunga chuan ria in. Ain bengkang deuh ura. Alu khama achem pui da chudom chatin. Abeng chungun zokin achiran maya. Ma se chung mi te chuan thom andim lem lo awangin. Mel ma emo. Ral ni theina helova. Ain thladul ta a. Atham lampana pen thom churon hnai zelin. Antrong bal te chu asha thei to a. Amun muna chuan thu chuakin. Achem pui fong chu achel rana. Ain ringker mai. Ma se thampo na tranga anhan kova. An o ahan riat chuan in thladul thuain. Kong khar hongin an mei cher mang chuan mei chu anun zui ta nga la. An ron kal chana han riat chuan rang taka in siam zungin ain pei thuaya. Kholam panin chau po soilo chuan an liam zui ta vanga. Zing karania. Furpui in tran chou lai ngang ani veinen. Khua chu an hiamin ruamala ta deuh puar reng maya. Ma se khuangale valupa rang velate. Khonbol upamin te chu lal ina chuang kain. Sapui liam nu bizui dan turan rel meka. Ngura chu lo in rol ve in. Ngoi te ukapa. Ti in lal chu han mela. Kanaw liam tu hizong. Zahliranen kan han bizui zetanga. Chumi hnua beizui dan tur te po ngai tua zo kila athao masin. Ahan ti chuak phong maya. Lalle upa te. Pasal tha te chuan han hnial viau ngai na an relova. Ngur vunga omzongin an not bo thei nge yang. Tiril ruchung chuan an ngoi ta tham loma. Khua chu an hiam hret zela. Ma se ngura le zahlira te chu chempui le feiki bar riam tlevur mainen chuan an in hol chuak ta a. Silai chu han keng don ma se. Khom dana wang chuan an met puak zo don hau silova. Noksaka ta na hol chuak ang lekan ni don siya. Ngura chuan ma ruain. Keipuin zam vela aron zuan na lai chu an thleng thuaya. Nu ma te chungun takin an han mel kuala. Katia zam vela aron zuana silai an me puakhan. Anak boremo. Adar vela chuan a hliam ngei ti. At hifar le. Anu om dana trang chuan a riat theya. Nu chuan korruam lam chu pan zelin. A chang chuan chu sapui chu apaidor thin ni ngai turani. Anu chu aperle nuai thina. Luimong lam chu pan zelin. Ngura chuan. Ngoi te hlira. Luidung zui hian akal zel ni inalang boka. Ile khaldon teang. Ti in ram lama chuan aperkai thava. Chak takin mual dunga chuan an chuk thata a. Chu mualin lungbial lui afin nalaya chuan an chuak peita. Munhma an han bi kual thuaka. Chulai chu apal tlang lo top ni hian alang ta. Lui kama chuan alet zongin an chouta thunga. Ruala chu atladeu puar reng mai siya. Lei chu anemin anal zuak maya. Antole phatrin. Fing khat zetan kir nu chuan zan lama kei pui bona ni ngei tur chu an hmua. Abel deuh hun baka thisen chu alabone nuai maya. Chu tatang chuan anu chuan chaklam. Oi tlan lam chu apan chova. Ani po chuan toy khomuang hau lovin an zuile chata. Tlang zol mongkin an thlenga. Dam lama chuan thang pikle bon zet mai. Lalmual aya zau matur hi alo om duai maya.
chu thang mun sira chuan ke pui chu kalin alai ta zon vela tang chuan pik lama chuan alut ta a pika chuan zuilun mai lovin an han hel kuala alu na hnu muma se a chuak le lam hnu an muta hau lo ngura chuan khaile hlira helama hian lo chang ta la ke in ka han lu chuata nge ti in akir le a zahlira po chu in ring tok tak le zam vela phuba lak chang na nen chuan a in seru treu maya ngura chuan ke puilu na tang chuan lut ve ngal zatin anu chu hai ruala ni lova in chung dung po tling lo alu hnu chuan ama lo kaluang hung buk lui mai chu chedat datin anu lo ka chuan ke pui hliam thin ur chu aron rum ta cher mai le akut veilama achem pui chu hu min ading lam chuan fei chu alek ko wa maya ain ring kher mai chuti lai vek chuan an chak muala tang chuan an ron kuk raya an lampan chuan thom aron chuak ta no mai ke pui poin ho ho le au thom a riat chuan a aya ring ma chuan han ngur chura ngura poin achung lama helin chiang takina mu theita ke pui chu in her trualin anak hliam chuan a che ta ti fum ve tho mai ngura nen chuan hlam ni vel lek hian an in hnai to a ke pui chu a ngolang vura rumin angur cheu maya rolla chu avin bak hlur mai nen doi zeptan chuan khur bau na hunani to nge mai midang thom ron hnai zel chuan ke pui po atimang ang to kher mai ngura nen chuan in mel zam tum ni om faran hian an in mel ngar maya midlak son reng an tum lo chutia an in hnai hriau lai chuan ke pui chuan amea vial tangal ngal maya zuang chuang mai thei turin a in pe kher mai ke puin ngura zuan tuma mei ati vial ngola abenga phu zau zo chi chuan liam tur lo ang mai hian aron dok zok maya a fei chuan a oma lo chun shroi tumin a thu hniam sata chun tum lovin a fei chu a kho chuak zoka ke pui hroka chuan alu thoi mai chumi rual deuh thaw chuan ke pui lian lutuk mai hi asir nimpika tang chuan ron zuang chuak zokin chu ke pui hliam tur chu asutla top mai a hroka sein a han thing noka rang lutukin a zuang son ngal do mai boka ngura chu ron mel zokin mishing thom ron nasa chho zel awang chuan a in thiar fi hlim ngala rang lutuka zuang zok chungin ngura chuan ke pui chu a zui ngala nimpikara chuan lutin chu ke pui po chuan a lo ngang ni mo ngura chuan a han ku a chop maya anin hmulo na po areita atum lo deuin ngur khu mi angai tuale ta zok mai ngura tia han au that thoma chuan har zokin tlangwal dam rengang che kanun namin chan hima wangin kalome ti sapin a han chul thuaka ngur khu mi ne na an thian pa an chung komi ang maya an ngai na chu a hun taka ron in larin anun na aron chan himta ani ke pui chu kalbo ngalin ngura chu ke pui hliam tuar ruang bula chuan a chho ve ta atha ariak an ngai hloma wangin han soifia buang bar chu thulin a hrelofa a feila ke pui hroka abur ngurmai boxia khochunga tanga local tlangwal rual chuan chu sapui an lalfa pa hliam tu chu an ki luya lian an tikher mai ngur vungale zahlira chu an mel hreka then khat chuan an fak mol boka valu pa hrang vela chuan khaile hei kan mai biala chuan kan pasal tha te lai fe alo do pal hlau mai sia ti teu azon na tur han siamula kuai pan pui thuai te ang u a han ti chuan tlangwal ho chu an phusang sanga reilo te hnuwa hlang chu pein kholam panin ke pui ruang chu an ho pui ta mupa khodaya tang chuan ngur vunga du lo chung chu sakei chunga chuan thutirin an zon telta a khomi pui ta chuan an lo thlir do hloma ro pui an tikher mai
lalfapa zam velan ama hliam tu ahan huzet chu zan thima mu thuak ai ngot chuan alo lian kher mai sia ahim hlau chu van neya in tin hno nge mai chu mini chuan sakei chu a in hun an hmang ni lenga ngurvunga chu thlo hmalama riak lut to ri lo turin lal chuan ahan ti tabok nen riak lovin lo lam hna chu a thok ta a lo lam hna chu tul tak le tho hau tak ani lo bok nen lalin aduang nge in khua chuan aom ta zoka zam vela po tu na chuan adam to viawa lalpa chuan silai chu tha hret tur le lal le upa te ro rel na chu chim tam zok turin ati bok nen ram chuale wa chu chak te ma se ama angana sa chuan a chuak ta bik lova lal thu thleng lua tu tur ani bok nen lal le upa te ro rel na hmuna atam thei ang ber om chu atan inzirna thata kani boka wangin apa thu o in atap tom tatel tela furpui chuan anna atlin ngat kher mai ramria ka hlo thlotan po nileng lenga thlama tom chang atam kher maya zahira le ngura te po riak lut le to in ngura thlama an riak du na an pani chuan in lomin tlangwal chak tha khokhat chuan vor an ni boka an thlo ma ven chu an vil hne kher mai fai salam le cha khai ilo lama khua azan ni khat an ho zok ti lo chu ramlama hun tam zok an manga akha tokin sareb da in an hole zeu thin boka ramlam chu nuwa man ti kher mai zahira po tun ma ai zongin in malbe na atana tangkai le poimote sanu chui dan le mel material ru ti chi ai dan thleng chuan ngura hne na tang chuan abel chho zela ngonnuaya wak tam le na thok na sa an ni boka an taksa po amuk mar at to maya hanen reng po in ngura chu mal le mala ngat zong tu han ne rual ni su ngura lo tang chuan phul pui thlo ma chu pen tamani haulova an ri te po riak ve thinin an in len po ve viawa sa po an hle jing na ro e nula chu nei ve bok ma se pa ber hovati ti chu anom zo ka wangin an nula po chu an ngai sak mang bar lova achang chuan an ni lam po chu ngura thlama chuan chuang ka in belpui han kuan zeu chang la an nei ol lova in laman ngai lo kher mai zahlira erozong anule anau te ngai tu in khua tlo ol lova ngura lai na hrethiam kher mai achang chuan zam pui chu hruai loka sei pui lama liam pui mai chu adu le ut thin zan khat an ri te lova an leng chuan zam pui ria ve thu an hreta zahlira chuan fing takin an thlam omna te chu azot chuak lova khokhat lalfanu kan nel sa alo ni ve bok nen zan khat na chu ivari mang miang mole ti in ngura chu ahan kheu zawa ngura le zam pui te in huat lem lo thu chu phul pui le ral vong lam po in an hai hau lova pa ber po chuan valeng nge te taku ti in atha nge a zan khat chu ngura le zahlira te chu in zui chuakin phul pui lal chung ko thlo ma mun lai li le ram thafaran lampan chuan an in zui chuaka chumi zan ber kher chu khuat hiangin thla po alang hnai kher mai zan thumaral le zongin abial to nge yang le thamalu an han dil chuan zampui o nge mai chuan lo chonin ngura te a han mu chuan e khai ralvong pasal tha te la ni rengin loho to zanina takain ronlan vete mial ni tina lo besot sota valu pa sai khu mate po lo chuang ka in an han in mu khom chu an ri hlut mai nge a in te angin thlam chu zaw mol hek lo ngura chu zampui siria la thuin tu tan ma mit han ti kham tur omin an om hau lo ma se enge mo changa an han in nek le sal thin chuan an in thlak hlel zia atilang tho ome ti phung leng te soin an ri hluta zahira chuan ti te u
valupa I hovin zampui tenen in lom te tang ukati a han ti chuak phong maya valupa sai khu mala chuan niang miang mole ralvong tlangwal ngal chak tha han pe po chak om zunia alo ti vara zampui po chuan ani te take keizong in zinga rei ka bet theingun na mo chu kapa hian zan ni thumbak ria bozuk phal hau lova alo ti eta rei moi tok an thuta ti ti phung leng te soya an phul hlut nu chuan trin zayan rel ve ta a zampui chuan a chung te hnen alom anei tur thu hriat tir tur chuan atuka anaw te chu atir ho mai don ani dik tak chuan chulai hmun apan na chan berpo bual puilal fa pale akoite ama be se local te laka in thiar fihlim adu wang chu ni bera tun ma de ukhan bual puilal fa pa zachinga le anaw te chu ama rimin anron kal to ngei taka zampui lungdum zong ni lo ta chu an hoi hil ho viu khani a tunang furpuilai taka anron thar thole po chu arun rukher mai athin lungle ataksa chungur vunga ta ani to a ngur vunga chuan pial ral akai sanani ngot lo chuan atan midang an om thei to lo ngur vunga chu atan chuan du thu sam mi pa ani bera khomun lo ma se rin om taka om chu anapui berani atuk jing leilung lan rual chuan chofun lian lel lol le sarep thanem fe nen ngura te chu zampui te lo lama chuan anin pal pheile ta a valupa sai khu ma po lo thleng to in ruwa atlalem lo boka anbung zui ngal mola chu le langa fe te a yaram riak te hlong na po ani renga ngura ten thapui thoa an han be tak tak chuan lo har mun po a eng duai maya tuk chuan bar hun ani me chuan an thlo duai to renga ngura te kianga chet la chu zampui po in nuama tingiang maya anui hek reng maya ti borbor chungin an na tho chu an chun zom miela akha tokin zampui po in tuya sem deuh reng boka ani khatna tang rengin nuaman ti in an hlim kher mai ni a rei lovin aliam zung ni mai hian an hria anin roi chua ma chuan har san na an tok zui nga la zampui thin ur chu ain so ngong mai le ngura ero in lalfanudin mun chu hria thiam pui takin lunglowa lak tur ani ngai lo ve zampui engti thei an nei hleiang anei tu tur berin idu lowa nu han hola ke ni po kan ron lang zui thuayang ti in apa te thu anga khua a ho tur chuan an thlem thei rama nia han liam le hleka zampui chuan in lenga nei satlia ani lofa zachinga chuan nei ngei tumin palai nen athok zui rup mai hialo nia lalngura tenu pa chuan zachinga chu andu lo hau lo ma se anei tu turber zampui chuan hoilo hle in an hria chu wanga thu pot chat mai ngam lo chu an ni nge a zan khat chu tu ma in leng chuang kai an nei lo lai chu in lalnu sai nu ni chuan chemte nula tak takin ni to a kan kianga chen reng po tumla khiang oya tlang dang I belni alo her chuak don lalfanu te zong tlang chang tur ta na ruat ang mai in yasin zachinga tela lalro pui fapa ania itan po nei man hla takani nge yang a hanti siama lalngura meu po chuan ani te take chemte so chen atanga lungsi takaron hel tu chachu enga I han hnol ngotang ni le nakzan lama thu kan potchan mai do nem ni a hanti howa zampuero kun chalin athua abing mup mai hiani pera anu le pa te thu azomani chuan ngur vunga chu achan hlenanga rilru le thinlung na in adam chung ni achier to don ani sia lalfanu ni wang ngota tlang changtur lalfa pahne na kal ngot chu dam chunga she om tor ai chuan tun hun hi nial hun ani ti zong a hrengat mai anu le pa te chuan ngur vunga nen anin kar chu shelo an ni hau silo thonal pa chuan
indu le nang manin nei ulati nia tu ani hriat lo hne na khiang oi zong thi ai point ka thlang lo chuang lo ve tina tho maka afanu chuan atum lo hle ti lalngura chuan a hai hau lo angai tuana buai tama mai lalnu ero chuan achuti te mi han chan mai mai chu ni ngoi takro inei nge don nanga mi wak vai ngur vunga kha enga tan ma kan ti hleine zachi nga hi nei khopang a han ti hloya lalngura po chuan chemte nu le pa te thu oi hi muingil na ni nga ye inu soyang khan rem thu in kan lo thange a han ti zui ve zata zampui ril runalu tuk chu ain sum man lo nu le pa te thu oi wanga dam chunga nat ai chuan thi po ka thlang zoke kanu idu em zachi nga chu nang man ne yang che a han ti chuak tuar maya lalngura chuan a chu ti te han trong chu le ka han hlap te yang che ngur vunga hi nei hrim lo wange mi wak vai ku ta ka fanu hlan ai chuan mei thai fa pa po an hlu zoke ti le mun phia chu chu in zampui chu hlapa han tuma zampui chuan kanu kapa min ngai dam ro u zachi nga nei a chuan thi po ka thlang zoke ti le chelman rual lo watlan chua chu arual tamai laltanu pa chuan han bok ma se among phe po an hu man talo lalngura chuan khoima thleng lo wange tikhana lo kir le mayang a han ti chiama in chunga alut le ta ngala thim thama chuan khoilam nge apan ti po hrelo chuan zampui chu atlan mopa ama duata anat hlau renga ke theidoma dom tu te chuan adu lo chung lalfa pa nei tir antum chu angai thiam thengang lova khoilam nge apan ti po hrelo chuan atlan mopa ram hnuai thui tak thlengin atlanta athin lunga hlauna in hmuna chang lova sapui le sahranga hlau lova huai le kham a hlau hek lo ngur vunga chan ai chuan anun na chu top ma se poiti na renga nei lo a hmalam pan chuan a kal mopa eng hun nge ni to a eng chena thui nge akal a hre hau lo malam panin a kal mop to mai ani in lama chuan chu ti taka zampui lo let har tamai chu anu le pa po an manga ang tranta zachi nga le a thian te lo chuang kai po chu an hril hai kher mai khon bol upa te hlei chu an hril hai maya tlangau pa chu tirin pasal tha ra liana an han ko tir thuaya ramlama riak lo tlangwal ho khomin zampui chu azana zon zui an relta valupa sai khu ma om talo chu pasal tha ra liana chuan ro han rel zungin zachi nga le akoi te po an bang bik lo thlo ma kong zo turin tlangwal panga an tir suaka tual lai chu le anem de bok nen zampui hnu chu mei cher enga pasal tha ra liana ho chuan an han bi zuya thlo ma kong lama hoi hau lo tlangwal ho hnu chuan apol nuk to awangin zampui hniak ber po mu a har kher mai a hniak hoina lam chu chui donin marlam kot chua chu anrin pan tangota maktak main kot chua po chuan eng hnu ma han mu zui tur le bi zui tlak hnu ma reng an mulo zan thim hnuai han rin zon ngot la chu om zanei lo ani sia mahan lak zui dan tur an bang bo kher maya zan lai pel rak thlengin dai le avel te chu an han tapa engma hnu ma le thom ri wa reng an mu in an hrelo khowardon lam hnaya chuan lalmual an pan khom le ta vartriana chuan ralvong lama chin bi turte in tirin tuk chuan bar kham lama thathara zung le tur chuan an trin dar ta lalngura tenu pa chu tap chala anin dom kun ngar maya zachi nga la chu avei tuak seka chuti lai chuan ramlama riak ho po an ron thleng zuta an lalfanu chuti te thuta a han bo chu makanti in an hril hai hlom kher mai valupa sai khuma po an in lamalun masalovin lal ina chuan a chuang kai thuaya ramlama atal tam deuh nen zampuin in lenga nei thu te chu alo hre hau lova bangbo ang reng tak hian lalpa
enge ni thilom zia le nimin loka kha chuan ka hovin kan in lom khoma lim takin kan ri hom ani la ya zan ni le karon ho chuak chawa heti te thuta om mai le avahril hai thlak vemo a hanti ni a lalngura chuan engdang ani love anu ne na kan changrel a fu lo ani bermai a hanti muka chungril takan na lo chuak chu hai ruala om lo valu pa sai khu ma chuan thei top kan chuanga kan hu em emang a hanti sapa in lama pan santa a phulpui khua chulal fanu chong than zami bawa wang chuan a buai nan buai nuai hi ani bera chumini chuan dai hnai le tlema hmun hla deuh te chu zongin a thleng hla a piang chu an beidong ni mai hian alanga su nu phezeu mu tur po om lo chu tiang chuan ni thum lai chu an zong beidong ta ngura le zahlira te chuan chu ti te thuta phulpui ho han ta duak mai chu enge a chan hriat tumin thlo hmalam an pana mihring phezeu mu tu reng an om lo ma se chun wang lai vela chuan tlangwal som rual vel hi an ron lang hlol maya chung ho chu pan thuain ngurvunga chuan hei engti zai zi nge ni tamai nimin lama valu pa thabarul tumin kan ron in pal thleng taka tuma mu tu reng in om si lova tina han zota an zinga phanchang deuh ber chuan ngura te chu pan hnain voin hi ani thum na ni ta kan lalfanu khan in lenga neya anu le pa ten soireman tum chu lung oi lovin atlan bo ta ni hi nu ma pheze reng mu tu ra om si lo a han ti zuai raya ngura le zahlira chu makti in an meng phar on mai zampuya bo mo an ti rual thota thil thlen dan chu chumi te chuan an han hril zunga an ni ho chu thlo hmalam bi tura kal an ni a ngura lo mong luilam dap chuan an kir le don ani ngura chuan zahlira chu han melin kan zan ria faisa te valato silai le fumki te nen phulpui kalanga ye kan ripa khathil omzia han hril ta la kolama ho tur te thu lo han thlen tir te se a han ti zata zahlira chu akal ngal nala chu ti chungin ngura chuan thiana thil thlen dan dik tak mi han hril ta che chiang fek fokin a han ti le a chu tlangwa chuan ngurvunga le zampui te in zui dan chu alo hriat nil nuala wang le zampui chu tuna ron rim tu angai nat lo em awang chuan ngurvunga bulse ta chuan thut hmun a han rem ta a tuna zampui ron rim tu hi bualpui lal fapa zachi nga ni a aron lantir phata tangin phulpui tlangwa la ani han ngai na tak hi kan om lem lo ami delana in ani na hreta ka mi chung tlak a ching khom maya kan buan sak dar chinga po in bo bel pel roka avor nge kha ti in chila han lem khala kan lal fanu chu zol tluk ngai tumin abir tlut maya anu le pa chunga te chuanin thattin renga chua zampui chuan ngai na thei ngal lo chuan a to pa zong palai te hial thlaka an bei nu chuan anu le pa te chu a min tange nge ani o masin ani ero in ril runget tak anei miawa wangin tlan bo chu kong om chuna angai ani mana a han ti chuan ngura chu ain humru kher mai zahlira lo thleng ta boka ngurvunga chuan in hnung zui chu du viau mai la in khua kan han pal hmasa zet tange chin chang te han ngai ven pa in kan liam zui mai ange ti nan in then ta nga la ngura te an liam hnu chuan chu tlangwal chuan ngurvunga mit meng khain lo hmuem athin ur mit meng mol kha kan bual puilal fapa le akoi te nen po boruak an nei hat mai theiani ti pain ma ruaya luilam chuan pan ta nga la ngurvunga ngai tu na chu akal ding bokani nge yang zahlira chuan a hiana hlok maya hale chau soina hunani lo ti hria in ani po in a hlok maya chun wang lai tak vela khua chu lutin lal in lam chu an pan ding nala
lalina chuan mi an lo tam hle maya ngurvunga le zahira te chu an hriat sa an ni awangin an lo be bor hloma in chunga chuan lutin phulpui lal ngura chuan kha ngura engtiti alo lang te hlol ngei ni le mel phade udui hian alo tia ngura chuan in chanchin te kan lo hre a ti thei kan nei ve tak mielin ti in kan ron kal ve choi mai ani e a han ti chuan lo om ho chu an ngoi thiapa bual puilal fapa zachinga chuan chu tlangwal thang chua diar trial khima lal in chuat dunga ding wang mai chu amel hreka chu tlangwal nge chu chong than zamin a hnol na chan ni nge in aring mi mai chuat dunga ding reng chung chuan ngura chuan abodan chi a hriat thein nem le in men ve reng lain nge mudre hnuwa ti talpo a han ti chuan ngura chu an mel thap mai lal ngura chuan engdang ani lo ve adu dan kalzonga thutlu na kan siam wanga ni ber mai a han ti zuai raya bual puilal fapa zachinga chu lo in ro thuain tlangwal zampui zong tura i thok chuak ve don ani chuan kalmai tala anu le pa zo nai zo chiam hi atul lo ve i pen chuak don lo ani le tap kuna kap bi in thuzan khuwa mai ro aron ti chum mak maya ngura chuan ngai poimo lo fe hian chu in han zuin apan lam hretur tal po in che tin tho man lo em ni a han ti le rama lal vek chuan khuwa thim cha ve nen apan lam reng kan hre man lo alo kirle mai kan be sei ve nen kan heti ta si ani hi a han ti zuai le rui maya zachinga chu thu saber ang main avir vuta ngura zona zot le thin chu aning kher mai tlangwal tuini ka hre haulo ke hi zampui bemek tu nupuya nei tuma rem thu soi ma ba ka om bual puilal fapa zachinga kani e zampui hi izong don lo ani chuan heta tang hiani chuak thayang iluai shen kha itana sang lu ani chuan ka phel sak thei reng chenia aron ti ram le tamak mai lalngura chuan chinga bulzet hian ati hroya atong le main ngura chuan atua po chu ni ila i pau rau mange kati zil hleki ngai donem ni tina panta cheu mai le phulpui lal fanu mel that wanga khual kai hat mai a mel mu to ten mu non an sak thlek non lova an chuang ngai lo chong than za mi chuan malama pan mopa khoilam nge apana hrelofa khoi mun nge thlena tumla angai tu heklo daya thlen chuan ake pha chu athi zoka apen pui hlei thei tak lo awang chuan apuan chu pot thlerin ake pha le lam chu atuam bur maya atur tu po aziata athei anga chakin malam pan chuan apen mop ringot maya lautura hrelowa lautura mu heklo ngot nuaya thosi le wangwat kara chuan akal mop ringot maya ngot nuai la chu athim cha mup maya pen po adu ang thalin apen hlei theilo khowar ma deuh chuan a chaw lutuk chu thingbul ngeng hian a thu noka thil danga ngai tu man lo amu hil ngal bor ringot mai ani khopui han rikal rui le trek han tlari thua ya wang chuan zampui mulai chu a thu chuak lol maya ruwa chu aron tla zui phuara ngot nuaya chuan akal chuak zui le ta ngala thui fe a thlen hnu chuan ading lama kong rau ni om tak chu mu ina zo zuya mual dung chu anak peka velin a hriat hau lo chuan an kholama chuan alet le tangat ngat maya ruwa tla le leinal nen a han tol le han thin boka an kholam hoya kir le ani takna khuwa chu anai thei reng lo chuwa kongzo chuan phulpui tlo lovin ralwong khomun hluilam chu apan ding mut maya zampui la chuan apan lam reng a hre hau si lo nialiam le me chuan cholo tuilo tana chu arila tramin apum te chu ari khian ari rok maya ruamal tla te chu akuta do in a in mola na lo dir mek te chu a in khal boka
lui te tuya mu chun te la chu an nu phu vek mai sia ram palai le nga chuan ril tra matluk hlum mai po a oldon hle mai ti atakin atong chho tran ta khuwa thim chul to ti a chuan oi tlan deuh hi thlengin lungkhok rok tak tak mun apo chowa lunglian pui mai in kam ki tro mai hi mu in chumi hnuai chu alo hul hiau maya athom no hu nuang mai nen chuan atlulut roka amu hil zui ta bora zanlaya chuan zam pui mu tui lai chu a har zok maya engemoni lumthur thur hian alo ngenga achet zong chuan ama ngeng chiala mu chu a han dapa amulom da na tang chuan sakei ni nge in a hria a hlau lu tuk chu au po a au chuak thailo chun eng ningat se zong a mel chu mu tlak lo khopin adang var pap nge yang chet po chengam lo thok po la thangam mang lo chuan amu khur dot maya reivak lo nu a phei chuan ni khuwa a hreta lo hial mai zampui hlau lu tuk thi dang chu alo hara khuwa po alo eng ut to a ni po lang uar to lau chung chunga han tho chuakin athom no ta chu alo ro viu to a ma se a khuwa sik tran ni in a hria a taksa te chu asil the thu mai pen chua han tuma a pen po sak tral maya aril tram lu tuk chu a che hlei theilo fere san hun om vela chuan ke puilian fe mai hi akiang loka chuan ron lang hlol maya a hlau lu tuk chu adang so maya a thu noka ni khuwa a hremu mal le talo phul puilal ina chuan bo ruak a so sang kher mai ngurvunga chuan zachinga chu panin a beka chuan a han beng thlesok maya a beng na bokani nge yang chuata chuan a hlom nok mai a benga benchil na chu a hup vong mai le lal ngura chu ron in rol thuain ngura kain chung hi tharum thona mun tura nilove zaching nang po tu na min chua san thayang nang neya du lo le hlau luat wanga tun din muna ding ta hi kan ni ka fanu hi nung dama kan hulawani ngat chuan athi sen moi phur nge yang ati ram ta mak mai zachinga chuan angam lo wala tong ni mo chuata chuan a thu sen trul maya athin ur chuan engma atingam chuang hleilova ngura chuan a bengbula phun sapin thang chua diar himina zong khim chi anilo hemi phel tur phei chuan kaluila ka nga yang zampui zong in ka chuak dona komo bol le a hnok sak zonga I khosa zuyani ngat chuan ipa kapkara tangin karon phi chuak chenga salama ilutarin naupang ka sadar tir lewang midang hriat lo tur chuan a hantia inherin zahlira nen chuan pon laman panta a pan mai tur hrelovin ngura te chu an ar ko chu avengot maya lalmuala chuan an han ding ren rona ti te hlira helampang mual hi I han hru teang me chethin rim lunglian el tiang po ni se lalina tanga pan tur le tummu mal nei lo vatlan chuang ngot tan zong he mual hi azal nuamin pan ngot po ol zate tur ti in lal in pia lal mual ana upa in sakle lal mual chuan chung in kara mual dung in kholam chu an panta a khuadul ruai ma se ruwa chu anhai vakin alang lo chu mual ton tir lama chuan nu po achik nuka mi pa le meiche hniak nu ero hai rual ani lo mi pa nu tam tak kara chuan meiche nu po fialo riai hian a mu theya mi san nu ti taka hei hian yang ti mai thei nu an mulo chu muala chuan an pong kal mopa chu lama chuan zampui zong tu te su nu emo a zong mek te thom emo engma hriat an nei hau lo chu mual chu zo topin among kor ruama chuan an tla tha luidung chu chuk zong in an zo zui ta koi thum vel zet an zo nu chuan lui kam le lama perka in nu ma an han mel ngiala engma an mu tak si lo awangin in lam muala chuan an perkai le ta oi tlana chuan chho zong a kalin chon nu hera chuan kong tum lui fe kong lui emoni ngei tur
ngo nuaya po bo mai thailo tur kong tum chu ram lampan bokin an zo le ta nu mala chu mei thai zinga zangzon ang hlau hiania ani pani po chu an be dong rukher mai chu kong tum kam le avel te chu ngo pui bo ruak thim deuh rui nuaya chuan an zo zela tlai ni tlak don ruaya po chuan mason na engma mu turan la nei lo cheu chuti tak maya hun ranga zong tu te an be don awang chuan ngura point she omati in dama mule be seina anei tlem tel tela a chung rila ero be dong lo turin ain fui sau thunga kholam pan chuan an kir le ta zoka zampui bo atang chuan nili zetaliam ta ngura te chu thim nuwa lal ina chuang kai le in leng ho huna chuan thim thama me chemang ang tlan chuak che zui dan tur om te chu an han ri ruat chin vela an bang bo kher mai lal chung kuwa te chu an mang ang tak zet to a za chinga ngei po engma ti thei nei heklo ain dom kun lap maya ngur vunga nen buaina an han nei rap ve bok nen phul pui khuwa nuwa mati na po abo hlek leka zam pui bo kher lo se zong an khopanin an liam wang to ma na atu ka chun ngura le zahlira te valu pa le tlangwal pani chu in zuin tlangwal then khat chu then om khuwa te tlo turin an chuang nual boka ralwong lampo an ron in lar tanta ngura te chuan an mabak lampok chu pan le in an top na hmuna tang chuan an pen chuak le ta a fing khat vel an kal le chuan ngura chuan hnu ma om si lova tol thlung na ni om tak chu amuta ngun takina han bia mishing kun hnu in nem khalna le thingtang koi tliana hnu chu amuta ngura chuan valu pa sai khu ma chu han avin an ni ho chu an ron pen na ya nu ma chu an han bi chianga mishing sul nu nge ani ti an hre theita ngura chuan he nu hi zam pui emo mishing sul nu ani ngat chuan ake hi puani na tuam ni in karing ke nu engma mu tur om silo hei elam pan hian sul nu zong awom nge ye ti teu malami pan zel photeang ti in nu malang zeu chu chak takin an zui ta a korte tuiluan her na mun chu po in chulaya chun an su nu zui chu abole ta mak mai ngun takin an chevel chu an han mel kuala eng su nu ma an mu zui hau lo ngura chuan korte ral chu ka in achak oi tlan lam chu a han bi kual thuaka an chakla deuh hleka lung mun lungpui in tok sir khup mai chu an muta chulam chuan amitan lakher mai a thian te po aw lem lo chuan ngoi rengin chu lung mun lam chu apanta luite kama chuan keipui hnulian fashan mai hi a han muzuya angai reng anuam theitalo zampui ni khothelo vatlu ta po tuna chuan alo har to a ril tram lu tuk chu tho po a tho chuak pe to lo apia loka keipui ui thut vung mai chu avamel troka alo mu thu duar mai nen engtika takmin seang chemo tia phun sepin amel troka maktak main chu sakei chuan amati na tumin chet ala hau lo akiang hnai vai chu a han mel kuala asir maya chuan rambal hlamin amuta pakhat chu khein a han eya chu chuan tlemin a chok deuh boka a thu chuak peita adang pani laom chu han banin aril tram tong khonga ele atan ahum taran mai atuiron hal huama chuti lai chuan apiara la mishing thom chu a hreta chung ho chu amazong tu te an ni nge ya ringa lungpui hnuaya chuan a thu tom choi mai in hmutir chu atum hau lo zachinga nei ai chuan rampalai lenga tluk hlum po a thlang zo ka ni sia ngura chuan keipui hnu chu chik fe hian a han bia a tho huai mai chu keipui chu ngur khu mi ne na an thian an ngai nat em kha ani ti a hai hau lo amanun na ngei po lo chan him to tu ani ti a hai hau lo rang takin keipui hnu chu a ke chuan ara nan zunga azui ta zela
lungpui mun chu a han hnai hle to a anu po chu lei char mun ani awangin thu buai angai to lo lungpui muna chuan a han hmule zeu zeu chau to a lungkara chuan lut ko in mihring tom theina om chu amel kual renga atopa chuan chu lungmun saklam kila lunglian pui mai a hnuai lam ko deuh chu a han hmuta a apia maya lung tap chak tia vel phena chuan keipui hrol zet mai chu alo bok run maya ngura chu alo thlir reng to zo ka ni nge ya miching duarin alo ena ngura chuan han pan hna in idam thin mo helai munai lo om hlau chu avalom om te lul em zampui po himang tero tina han belum lama athu soi chu hraveni om tak hian chu keipui chu ameng duara aham bui mai boka ngura mu chuan thlamuang le ngai ngam ta ni om fe hian a han ding chuaka a mul chu thing phurin tlang let liam lama chuan akal liam ta zula keipui kal liam hnu chuan lungpui lam chu ngura chuan pan thuain chu lungpui hnuaya kut pha lo lang de chu awa mu thuaya rang taka pan ngalin lungpui hnuaya chuan awak lut ngal zata zampui tui em alo mu hil bor chu muta athok dan te chungai changin dam thapa ngai tui taka mu hil sek ni hian a hria kai tho mai lovin a han ngak de wanga ma se a thian te chu an kal hlat man a hlau bok si lungpui hmuna chuan chuak phein a thian te chu awakuk ta hloma ani po rang takin an ron thleng thuaya valupa chuan ro han rel zungin tlangwal pahnih te chu khua atlan hoa lalhne na chin hril turin atir liam ngala an pathum chuan zampui mutna lam chu an panta a zampui mutui lai chu a han zimar ara zoi fe hian a han meng diara keipui mule in ring rana meng chuakin abul che tangur vunga lo thu ngun taka ama lo thlek wang tu a han mu chu a phuzok mai rang taka thu chuakin ngura tia han trap ro in a oma chuna bei thlopa ataksa a chaw to in chokopuar eilo vanili zet thang bo to ani veinen a opo a chuak tha thei meu lo ngura chuan lo ku in hadam takin omro ikianga kom to e tu manan nei chele midang an nei lui tir chahi kaphal don hau hleinem ti in a hnunga chuan a chul sakpa hau boka thohlop hlopa trapri chuak thei si lo hian zampui chu ain su shaya a thole hak thin kanina ka hodu to lo ngura min hruai ngal mai ro tina mit tui chu adir hian adir zung mai valupa sai khu ma chuan tirole zampui enga nge lal fanu lo ang maya i han om mai chu ni in ti chakla hei cho hi han baro le chak takai omanga ya nia a han ti chuan zampui chu a han in thing noka ngura chau lo mitanga han mu chuan azak chu a tran maya zoi ngia ya han thu chuakin valupa sai khu ma cho fun thele cho me chop chu a han bara tuiti tak chuan a lem theita ma se cholo tuilova a om chen ngai tuin puar taka e ngal chu apumin angei don silova kutum tia manglova chuan adu tok ta ngura chuan aral thola atui pai chu a han in tir boka valupa ka harta huai mai ma se khongai takin phul puya chuan min kir puilul su o a han ti zuai raya kanu le pa te hian ke hi enga tan ma min tilova an kianga chen le hi kangam lovani a han ti troka chu thu a soizo chuan chau zet hian a han thohaka zoi fe hian ngura om ngeng chuan a han thua amu hil zui ta bor maya nili chau rampalai lenga hun mangma ni se chole tui ei tur nei lo ta chu atak sa po atlada man mai zampui amu hil fel orang tia chuan phulpui tlangwal thanem tak mai chu ngura te omna lama chuan an ron lang ta rang taka hlang siamin chuta chuan mutin an zon hota mak tak main zampui chu a har ta hau lo maya
ram nuai kong mu mal om lo na muna lau thong reng in huna mangania chutia ram palai leng kong om mu mal lo na muna an han kalpui po a har mu mal thei reng lo chu amo lo ve a mela tlakia ma ada varia ya adang le mai boxi chu tak chungur vunga point mu sheomati in athin chu asale phat thina khua han in pal thleng se lal chung ko bo ruak le zachinga che dana zirin atulani chuan zampui po a hruai mak mai aniang chu zampui chu lo har thale po ni se anu le pa te kianga chuan aom ngam to kherangem zampui bo ruakin an hmalam hun po thui tak a hril nge yang chu ni a her boy to a e rong bol ho point zanria bar hun ngakin vok chopek le arloi te an han koplo loploma nu then khat an fa te kaya lal mual pandor dor tok la bolo chong thanzami an mu to atlang wal pa ngur vunga nge ina mu ti te chu mitam jok thudon som dan ani a lal benga thlen hlavin tam tak chuan chung thu te chu an soiring ngam mang bar lova chu tianga lal fanu bo nu an han mule chu khua alo thlen lai alo mulo bik ni chu an hlau thewe moti mai tur hiani a lal muala chun an ji hut maya lal chung kuwa te ero pon chuang ngam lovin an tom tlok maya zachinga la chu in tita tu fashan hian atei vuta atong lung mai boka lal le upa te chuan ning te ma se han khakemo hun ni in an shelova an thaen ngar ringot maya tlangwal ho bengero akham man ngiang mai then khat phei chuan akoi te hna chuan an tong chuak hial mai chung te chu eng huwa ngai lovin atei vut reng maya lal sum huna chuan pon lam thlirin atei thuak renga mi puite po in an thaen ringot ani bere ni sukchen vel ani chuan zampui zon tu te chuan khua an luta lalmual lampan chuan herzelin an thoma tang chuan lal chung kwa le upa te po pon lama chuan ron chuak vatin kai tren an thlen lai chuan lal ngura chuan chemte chongpui eng tiamang ang takamin siam thut mai ni le min vati thil hai em vemo ti in alo ban ruaka in chung lu puin akhuma chuan dimte in an han muta mi pui chu po na chin chang ngai changin an ding ngoi thuap maya ngur vunga te po khuma jam pui an mut feltir nu chuan pon lama an chuak ta nga la valu pa chuan kai trena tang chuan phul pui mi pui te hna chuan phul pui mi pui tlom ngai le kan lal fanu zon na thei to pa pen chuak thin te u tuna chuan kan lal fanu po dam takin kan muta e kan lal chung ko chunga in that na te in huam na zonga lal chung kuate an lom tak zetani tuna chun sim buai lo om kan lal chung kuaten an mamo e itri nang ukhai kan lal fanu po ngai tu omani lova ataksa a han chak tha anga ngaya ole thuayang ti in mi puite chu trin turin a han hril dapa mi puite po chu mani in lampanin an trin zota lalu pale zachinga te baka lal fanu thian naiber kap sangi upa chonga fanu te chu lal in chunga chuan ngui ngiai hian an thuwa zampui mu hil chu an mel thap mai bolpu chuan amarte han dekin a han dap kuala ngai tu omani love a har huna arsatui hang kha han tul ula athei sham le cho kha barni khatal han bar se chokopuar lova aom rei dewa wangin ataksa hian azori lo ani hi a han tia ani po zanria bar turin a tho chuak ta a zanria khama chuan ngur vunga te po walu pa hovin zolbu an kaya leng le na hun chuan lal in lampanin tuala chin ngai changin thut mun an rema leng len hun pel hnu dewa chuan zampui mitchu aron phuzai zaya zoite a han phun sepin kakir to don lo ngura ikiang amin hruai ngal ro a han ti tham tria ka lalnu chuan chu thu a han hriat meu chuan hre omati vong kher mai soitur hrelo chuan angoi renga ain dom kun tlok mai
chuti lai chuan zachinga chuan lalbeng bula chuan lalpa zampui ber hetia kan hmule ta ka chuan rem thu po I thlung zui mayang miang mole keni po ngai ngam takin kan kir to mai tur alo ti supa lalngura thinina tuar talo chinga nangma adu lo luata tun din mun hi kan thlengania tun su suarem thulo soi chi ni nga lo chuan eng po ni se in kholama chun lo va ho phot mai teu a han titlang ronga zachinga chu ater ta at mai thin ur sok phiar trol hian wai chutin in ril ru in thlak le siang mo rem thu nen kan kir thei tong chuti lai mekin tunge ngura chunia tu phiang sen nge kanu pui tur kan biak rem thei lo na na ring lo rol chu ngoi tak ro se chumi chuan nuama sa hau lowang a han ti tun tu na lalngura thin ur chuan a do thei tangang lowani ma na chinga chong than zami hi ka fanu ania adu lo chung chu tu kuta ma ka hlan lowang nangma wanga tun din mun thleng hi kan ni hi mo ngur vunga chunga ngat zong truan tum ei lo mai te a ma a zong nang trom ang lek chawini omasin a han ti fiak thaka zachinga thin ur chu a o khur hlok hloka khuwa mutaloe moti mai tur hiani lal chuan hein chunga nge hian ingam lo zia chu kan hmu to e abak chu ikut ni ro se ka fanula ka hi chuan be seina nei to lo lo ang che a han ti chum maka chuti lai tak chuan zampui chu ron tho chuakin khuma tanga chukin pon lampana tum meka anu le kap sangi ta chuan an chel thuaya zampui ero chuan tu te nge in ni mi chel boi su he ina hian engwanga min hruai kir nge ni chai chule lal ni wanga ma ni fa te chunga du dan na ro rel hilal ti turem ningai hetiang in chunga dam taka chen ai chuan leilunga luang ral turat luk hlum po ka thlang zo ke a han ti hriam hra ka lalnu chu ameng zau ko ka chemte ti na in dom kun tangai mai lalpa chu ron kal na in afanu dangbel mai le tha hrui nei lo sakna nei lo ti hriat faran mai chu ko in chemte min ngai dam lul ro kan ti sual chia wani idu dan thlapin ilung sik na nge hna ikal nge yang ti katia ma che ti in a han bezui mola sau zual nok niom tak hian zampui chuan chu thu chu zachinga nei tura min ti ma khan soila thatur kapa ifanu hero sum ne na thleng tok le ka mi nga yem ni midang su heina hian katan hun om love ti na han ta lai laya zachinga chu thin ur mai sen trewa zampui lampanin nang hian chutin min narang mo ngoi takro zachinga hi tu nge kani I hremolang a han ti chura zampui chu abeng mai do ne moti tur hian atin uaya chu ori an hriat chuan wal upa le ngurate zahirate chuan dil buai hau lovin lal in kong khar chu an nor hong roka ngurvunga chuan zachinga chu apan ding nala ain thunun man tolo nang hi khoilam thum ther nge moi ni chai chule irim cherei tar yeu mai kati ti pa chuna han beng thlesok maya zachinga chuan kutlak tumin aron beizui ve ta maya ngura ngai dana ni zozai talo ani mana aban re ka lo manin a han her soka helai zong lal in ani e ti tele mi pa ingamani chuni han chingfel lo long miang ti in pon lama chuan nor chuak ta nok maya laltuala chuan a han the thal thaka zachinga chu atluber luai mai mei cher enga chuan ngura chuan a han tham tho noka zil lo fa ang mai han khosak chule zan in hian he khua hi chua san lo ani zongin a campaign phul pui hi chua san a thulang tin a han tham noka tha a hne thuai heklo beile don ma se atan hne rul ni in alang lova ading zum zui ringot mai ani valu pa chu aron in rol thuaya zachinga le anaw te hne na chuan eti hi kan khobo ru ka ni ta ka wangin in tan in thiar fili ma thae in tak sahim na tan po thazo ka nge tin zai do takin a han hrila zachinga chuan kam khat mai na chang lo
Naw te chuan an thuam te la in azana zan chuan khua an chu asan tawang wanga zachi nga te ber an tlan ta ka chuan valupa chuan aum zui tur le thli thlai turin mi pali nga vel an tir zuya phulpui lal ngura chuan in thlahung takin ngura te chu lal in chunga chuan a han ko luta ngura te po tang buai lovin an lut ve mai boka zampuin ngur vunga alo mu chuan a han pan troka ngura khoya ma min kal san to su o a han ti tham triaka ngura chuan lo ku chotin thamuang takin om toro a han ti supa lalle anupui chuan ngur vunga chu ngai dam dil molin thupa an choi mol hiani ber maya ngura ero chuan kachunga ngai dam dil turin engma ti sualin nei love zampui hiduat takin en kolmol teu a han ti dam thluama zampui chupanin khaile zampui zanria han bar toro le ti in a eitur an siam na lama chuan a han kai pheya ngura chu akal son renga phallova akianga chuan a thu tarenga chopo dampa ngai eizat zeta ei theita zanria abar fel meu chuan leng hon ar an khuang thliai to a ngura le zahira te po chuan zolbuk lampan an rel thana ma se ngura te che son tur oma an oma piang in zampui chu ater at zel mai sia lal ngura ber chuan ani lo ve ngura tlom ngai ula zanin zong min men pui sham to ti ina han trawa lal me vin chu tia angen awang chuan han hnial mai rual ani silo valupa sai khu ma chuan ngura teril ru tur chu thui tak a hriat pui awangin nuam tilo le in thlahung taka an om hlavin tiro ka hovin zampui chu kan men pui don nia a han ti ta ka chuan ril ru nuam takin an om thei pha ta a zampui chu akhuma mu in muhil lovin an ti sap hloma zanlai ar an khuan thliai to po chuan mutsuak mel re ngan pulova zampui nun nguai le ngui riai mai chu cho hlim tumin an ti hloma a hlimpon hlim na ro e kap sangi ngei po chu akianga han oma an han bel chian chuan zam velan kha chen alo zui po kha amo hau lo ti an hre thuaya ngura chuan a ril ru te in zam vela hna po ka pi ne na an chung chang thu thar thole tura nor ngei chu atumani khowardon nailama chuan khumtlang bo in an lo ching ve hloma ama zampui ngei po ril rudam siaya a han om le ta ka chuan mu theina mela chuan alangani zachinga le akoi te chin bi zui tu te po khowar rual chuan lal in lama an ron kir to a thule han nei tur zonga an khosak lo thule an ram chin chu khowar ma nge ya chu asan tuma uidoi zok ang maya an kaltak thu an ron thlena valu pale lalmeu po an ngaya nuam ta huai mai chun zom le zel tur